Mikol do sanga tha pasal tharo rumte bungruk na ziak tu Vincent pachuau mongkon khua chu arukin an in ral ring review mai siam porala chuan khual kan kai ve em a min lo lom dan kha kalung oi thelo chong puilal khan khang ho kha athurul pui fe kani ati mai boxi do thanga te unaw po in chu an rin dan ani ve tho ma se an soi chuak velem lo thung ralji ka chuan akhokul te chu atlangwal te mi pui ti chi ai lo thei ang ber chuan arukin athom that tira ral veng po aruk dewin anda ngal bok ma se ninga zetaliam nuwa po eng thom ma hello ma se ralji ka chuan in thlada a in film khur turin atlangwal te acha sau thung zan kha chu do thanga zan mu chuan mu mang mak deuh mai aneya amanga chuan ngodur khup nuaya lo omin kiltina tang chuan sapui hian lo rum hum maya an mani takero ahmu thei hau lo chuti lai chuan nula onal farhan mai hian thangte ti hian alo kova do thanga chuan olo chuan lam chu an hoi thuaya ma se tu ma mulo a hoilet let sia chu o bok chuan thangte aron tileta do thanga chuan engeni ronin landro antive thui maya ma se are zu ngal mi mai si chuti lai tak chuan siam pora zung tur tho chuak chuan aron ti harta a amu mang chu mak ti takin angai tu azui wanga khovar huna apa hil ngai tum chuan amu hileta atu khualo var chuan amu mang chu a unaw te bula an soya do khuaya point chu tiang chia chu amanga aton ve thu alo soi ve ta tlat makan titlang kher mai inan thlen chuan a pa bula do thanga chuan a soita a do shanga chuan ante deulaya amu manga ala si thian nu thusil ka chin chia vekto ati thu kha a hra chuak zoka do thanga te unaw om chu abi ngal thuaya ni dang zong a in an nu te chunga kut chuk chu alo lang fi atlat do ranga chu a thian nu le afa te chuan in zom na thuk tak an nei ti a hra chiang hal viu mai do ranga chuan in mu mang chu mak hle mai in mu le huna engkim a chiang vek mayang ati tangota khuang lam lal lian chuma chuan a pasal tha khar vunga chu kovin pasal tha rivuta trial khu pale anaute enge mozat antluk thu an hril chu khar vunga chu ding hluain ameng rum ngal ul maya lal lian chuma chuan mela tu te kutangen tluk antivot raya lal lian chuma chuan chu tak chu kan zon chua tur chu ni ta ni chong puilal son a hriat ngai ka ring anti chuan khar vunga chu angoi wang nuwa chong pui chu kapan vata thula ni chu aron ti bawa lalian chuma chuan ole a tha e tlangwali du zat hruaila isangoi zon pui te po nangman lo hril mai ta che naktuk zinga akal tur zong chuan kalal tual in ron moi don nia ati ve ta a khar vunga chuan buk ngat pa hian in lam ka vapan ve tonge anti bulle muka lalin chu chua san ngal khar vunga chuak ta chuan a thian pa pasal tha hual nga mate in lam apan ngala hual nga mate in a thlen chuan hual nga male pasal tha vu tayan le kapuya sakhisa anlo chan mola khar vunga chuan e kha yom ve mo nang hi kho chunga hian ramlam hi nuam iti zoka yom lo mai ka hlau ru khopa sakhiani mo avathau thave ati ngal bora hual nga ma chuan e heu kha hoilam thisia in nge ron chem kalta chele mela la chuan ipoi kan soita emoti mai tur la ni alo ti ve boka vuta ya eroin engma soilovin khar vunga chu alo mel ngar thung khar vunga chuan nia tu poimo takaron kenga timni ati nu chuan in chung lama apen lu zui ta ya an thian pa chuan thu poimo tak soi tura nei ti an hria ta wangin an sa chan lai chol sanin in chunga an lut ve ngal
khar vunga meng tur khuilam chu melin engthil nge ni ta anti rual thot mai khar vunga chuan ao athen khar nuwa shivutale trial khu pa annaw te zong zong nen antluk thu le tu te kuta tlunge anni ala hriat lo thu chu an soya wal ngama chuan wai min va thong deuh ve chu engti malak tur nge niang aron ti ngal thuaya khar vunga chuan chong puilal son engki ma hria ni in kanlal chuan a soya nak tuk thuanei khama chong puilam pan ngal ka tuma karon hril hre ma sa chewani ati chuan vu taya chuan min ban theilawang alo ti ngal vata walnga mapon kan pasal tha te phuba chu ka mai don bik teulo alo ti ve boka khuang lam khua hi in zani zat khua a in chalan nia nam in ompol na khua ni in lu seile poi hi atam beran nia paite nam hi tlema zong anom ve bok an lal lian chuma hi lu sei namani awangin lu sei ho hian anin tinei tu deuh thina ma sen pasal tha thei fal ho hi poi nam an ni deuh zel awangin lu sei ho in luling turero adal tlat thungani an lal lian chuma hi nam in ompol kara lal tur hrim hrimaduan niom takin eng nam po hi atilom thiam viu maya an lallaka vui vai na nei hi an om ngai hau lo ama ngau hi chuan pafing taka soitur chu ni lo ma se a upa te abiak ron thiam ema wangin lalfing taka soi ani tlat loisi chu afin na tak po ni tho ome tuk chuan bar khama chuan lalmuala pasal tha khar vunga hual nga male vut taya hovin tlangwal somriat zat nen lal thu nga kin anding ther furmai lal lian chuma chu alal ina tanga lo chuakin luka puisa nga chuan a han ding peu ula o a han then le te nu chuan ka pasal tha le tlangwal huai sen tak tak te u inzol buk trom pui in unaw te chu tu ti hriat lo te kuta tlu in an ruang po hlom lovina oma nangni ka tlangwal huai sen tak tak te hian in ngoi bo san mai don em ni an ti chuan tlangwal ho chuan phuba chu kan lange yang an lo ti rual ngal thupa lalian chuma bok chuan phuba chu in lange yang ti karing valu pa le pasal tha te thu ngai chang zelin che thoula in unaw te kut thlak tu chu dim hau suang cheu a thei phe chuan mi pakhat tal anung chungin ron hruai hoang cheu an ti le dap nu chuan khuang lam pasal tha le tlangwal te chu chong pui kholam hoin kalan siam ta chong pui le khuang lam hi kara zan ni emo zan thu memory angai ani thina an tam tham dewa wangin chu aya rei po chu anria atul mai thei ralji ka jing tho chuan ngai that lo na engemaw tak anei awangin chong pui lama chin bi tur tir du na lian pui anei ta tlat mai au pa ho te asoi pui nu chuan valu paro bulale zanu na kovin pasal tha sat luele do khara ako boka an lo thlen nu chuan angai that lo thu le chong pui lama chin bi tura chua a that thu te chu an soi dapa an lal ngai that lo na chu an lo ngai thu tak tlang hlom viu le ngal pasal tha do khara chuan lalpa ingai dan chu ka pom zong takani hei pasal tha sat luanen hian tlangwal pathum vel hruain kan liam mai ange ati ta ka chuan upa chul lova chuan chong pui kho mar lam kham nuai a son puk biruzat maya oma thian pakap triala le keiba khan tu man aom na hi an hria poin karing lo puk chung lam kham so lon har sat mel via vin lang ma se amuna chuan ol samte in alon thei ti amu theya chumi in lon chua chuan mar lam dai nai te a in chua kanga tu ma mu lovin lu chua a har lowang alo ti ve a uparo ki ma chuan va fim kur le ang cheu kela hian fapa hantir chua tur ka nei ve mang si lova ti in fapa awt ti hriat takhian ralji ka chuan mela ralji ka chuan lompa khati zong khan trong kau chep to su ka ti kha fanu mai tlang thatak takin elom alo ti ve thunga uparo ma nga chuan
in han fiam thu hluai kara chuan thil dang kan zep dai teang kalo hriat danin trial khu pate kha khuang lam khua ni in ka hria kan pasal tha tuai tir thangte an alua khai sak le tak po kha khuang lam khua ani nge yang chuti ani chuan khuang lam lal lian chu ma hi angoi mai don lova ani son poi pasal tha torot tak tak akol furin an soya chu wangin chin bi tura kaltenen po in to pal theiania phim khurle trulang alo ti ve chara uparo buaya chuan tikha chuan kan ar khothim dai bik lutuk lo tura ngaila satale khara po nunglama mitnei ang kara om atul don ani chu in tlangwal hruai tur po mani in veng zo tong nge tur in thlang aning chu alo ti ve boka upaza nu na chuan tikhan kan ro rel kan zo ni mai lom ni tlangwal kal tur chu keiman kalo buai puyange eng tika chuang en tiang ti in sat luele do khara chu an mel tona sat lue chuan ni thlang her hreta chuang ngal mai la a thalo mo ti in do khara chu an ron vele a do kharan a tha khopang chu alo ti ta ka chuan lal in chu an chua san ta hloma valu pa za nu na chuak tur chu do ranga chuan kunun midang an om ngang lo chuan kafa te po an om rengania ti in an au zuya thang hiangi chuan alo mel rum ngal viu thung ralzi ka chuan dova anni chu chuak to ri love mi min mai ven po tha zonga ye kan lal hian tu te tarlan atum lutuk an lo ti pal hlau dange aron ti chuan thang hiangi chuan ama hriat tok la khian adik chi alo ti ve sapa do sanga in thiam lo mel lutuk chu upachul lova chuan he khai dova in thiam lo du reng su anni unau ta zong tarlan chop ngai lovin an theina hian a pholang rang mai zo kani hi ti in athawang alo hausaka do sanga po anu puilam hoin anui ve sak mai nia van lai zol ta tia chuan pasal tha do khara le sat lue chu lal in aron lut lein lalpa kanin pe chu ni mai e kan nau te point ilal tual an moi to e an ron tia ralzi ka chuan ole phim khur takin va che ula athei ram chuan tu ma hriamin thlak lo aniang chu chong puilal son khuang lam lal athurual pui ani theya chu in ron fia tur aniang tin khuang lam pasal tha te hi an ron che chuak to mai theya kong laka po in mitin lan ngun via wa thulang ati dap nu chuan chong puilama che chuak tur te po in ko chualam an pan ve ta ngala khuang lam pasal tha khar vunga le anau te ho po kar konga buaina em tok lovin chong puilam chu an nai ve shat zela kara zan ni chuan thang ta azan thumna tura ria buk an sual mek lai chuan buaina an tok ta sapui pani hian an buk sual chuan ron ve ta tlat khar vunga chuan tuma tla rang su ti in anau te chu a au zo man tok tia chuan an pia ko atang chuan sapui rol zat mai hi aron dok chuak ngal zoka pasal tha hual ngamanau hual ki pachu atre ngal thota pikzinga anuk lu zui ngal hual ngama chuan a zui ngal thuaya kharvunga chuan au zui tuarin a zui ve thuai bok hual ngama anau chan man ngai tu matlan pheipur purchu sapui pakhat jok chuan aron zuan le ta jok maya hual ngama chu alo in herman dewa wangin azuan fu chi alova adare ro athi ngal tuam mai kharvunga chuan phim khurro ti thot pa in asilai chu met puang ngal thuaya fuero neilem lo ni turani eng thom man thra zui talo hual ngama chuan hual ki pachu an au tur thin chon tu reng aum tatlat lo pasal tha mani se athi sen zompui sapui na lak meu chuan ril ru phim apu hlei theilo ani ber ome hual kip ti tuar chung chuan sapui liam na pesun mailama chuan a phei zui buana anunga chuan phim khur takin kharvunga chuan azui ve zel bok kharvunga hnung dewa chuan pasal tha vu taya hovin tlangwal engemaw zatin an ron zui vele boka mautluk nga vel an kal hnu chuan
Thingbul pakhat ngeng hian hual ki pachu alo thua akham tok boruak a hiblu zo lo ti hriat tak hian om sep dor khopin alo tho roi maya hual ngama chuan an hnai chil thuaya an en chian nak chuan a hliam chu han dampui chi zia zang alo ni tlat lo chutia hual ngaman a boy som lai chuan a tho a zoi tiala a thlebaka a chat thlazuita ani hual ngama thin rim lutuk chunga chung khor rum khopa an outrial ruai mai chu shesa lo tan phei chuan multhi tiding sung thei khopa moi ani ome hual ki paruang chu an buk bula chuan leichau khuarin an phum ta a hual ngama chuan anau thi chana chuan pasal tha shivuta te that tu chu apu fel mi maya longoi takro u kanau thi san man hi in rule khopang atingel ngel to mayani zingni chua kamoi kher mai sam thiam vatin reng ten zai sa adai vel an vir lai chuan do thanga te unau po ram lam panin an suak naka koya an liam trap tia chuan mol muk pani khan milong hak ta cheu mo tin siam pora chu aron tlan hloka do thanga te bularon thlen chuan katel lo hian va chu lo tum ve jesu an ti hluka do thanga chuan hei tel vereng hi ti pain siam pora monga chuan an pe thlor maya siam pora chuan e ka pe te min ti khang lan chu le ti le do thanga bo chuan ruala do thanga alo zuang son man si abo thel petek nok lai chu do khuaya chuan alo kal zawa dulphui fuap khop chuan abok thlor mai nui bok chung chuan ram lampan chuan an liam zui le ta a an pathuman om to hi chuan tu dangan ngai lo nula rim rual chu ni ve to ma se nula lam hian an lunga len velem lo ni turani tu ma han him nai le melbik an nei de lo le ngal mit me chu mu ve ngat se mong kon nula zong hi an lama an hnuk nai nge yang ti tur ni ma se chu tiang chu ala thlengri tlat lovani her semual an thlen chuan do thanga chuan heta hian in then darila tuk chuan bar hun vela heta bok hian kan in nga khom le don nia tu ma nga re nga ya om lo tur kan ti niang chu kan kho bo ru ka tangin rei tak han bo na chi ani lo ti kan hriat kha ati chara anin then zui ta a do thanga chu her semual atangin chim hoin mual chu azo pheya lo fing thum vel akal nu chuan thanglama in her thla in mualdung chu azo thlata a mualdung tom na korte tui thiang tak do tura akun chia chuan korte thanglama chuan thoma hreta tlat tui chu tle man dota fim khur takin korte chu azo thla a korte koilai an suak chia chu a hma loka chuan ngal chang a ngau po khap chen do na lor vo to chuan leile lung alo nor khok top lai a muta phut mai ma se do thanga a che buai tlat lo thing ngal rop pa chuan a silai chu alek ko ngal va a puak zui ngal dop ngal chang le nor lai chu angek ngal ruai mai bok atumna taka akap lo ti a hriat chuan a silai chu the thla in a chema phor zui ngal in ring taka ding kak teu chung chuan ngal chang hliam thin rim alam hoyaron dok phei mek chu alo thlir rana ngal changin alaron phin phalo deuh tia chuan azuang kang zoka atum le rual chuan angal zon vela achem chu nung zong devin an vai kual popa ngal chang tlang po chu abok zui ngal thot ake hnung lam kai zatha chu do thanga chuan alo vai chat man tlat chu ngal chang chu muang chang aron tho le in ake hnung lam hnuk chung po chuan alo larang viau tho mai do thanga lama chuan aron dok chuak le ngal puata do thanga po alo om mai bik lo ngal chang lama chuan dok phei ve ngal puatin veilama pen khat vel pen thut le atleng phei chu arwal ngala achem chu vai chuak ngal jok bok ngal chang nak ru tliak phei buai khop chuan alo vai le man tlat ngal chang po chu hliam pui tuar ti hriat tak hian korte tuitlin chip chep na chuan bokin anguk hrui bok
chet han thole turin achak nain atlin to tlatlo alulamero ala harviu thung ana ka do thanga kut thak na chu ana thokhat hle ti hai ruala nilo khap ni don a thler phei huai maya anak ru po achum phei nual ti hriat takin aron lor truam bok do thanga chuan asilai chu achara an sole sok soka munle muna akap le ngal dop ngal changtan po damzui na chi ni heklo korte a chuna bokzoi ta noka do thanga chuan angal changka chu arab veng vonga lado acham tawang wang mai do thanga ngal chang keu tluk na pia lok muala chuan pasal tha za thua male anaute pali ram chuak chuan do thanga hado chamri an hriat chuan rang takin an ron pan ngal thuaya karlova do thanga bul chu an ron thlengta pasal tha za thua ma chuan do thanga bula ngal chang lian zat lo bok chun mayan mu chuan e kha thangte nangma chawinem ni iwa chua kha iwa keulian ngai vele ti in nu ma ta chu an bi kuala anin be venual ti chu a hrethiam ngal mai bok do thanga chuan kha pathuam in ron lang hlau chu avati zia ve o hei kawan ne siamin amit del katong ve hlau maya alien sia ke ma mai chuan ti ngai na vak po kalo hremang hleinem kan vai chuan kan phurtok viu don himo ti na lo nui var vara za thua manau ta chuan chutia va ha vak po ngai lova saphurtur an nei tamai chu an lom ru viu vani an mela ero tu manan tilang lem lo za thua ma chuan e thangte chuti turem ni don isaka keinin lo phur ve ngot chu adik donem ni alo ti ve thunga do thanga chuan pathua ma mai mai shin hi mani han phur zo sen ruala ni lo himo ati tak tlata chuan an chanzui ngal tamol mola a thenin bom rang te lo ta in ngal chang sum sari zet sa chu atam nek mai le ngala rep lo ani bok nen paruktan po phur fe thamani tlat an chanzo chuan an phur turte an han siam sang sanga kho chung laman panta hersemual an thlen chuan siam porale do khuaya po an lo thu wang to sakhi chal zet hi an bula chuan an lo mut ngat boka siam poran do thanga te an mu chuan nga hian omreng te su alo ti zuka do thanga phur chunga ngal chang lu lian zet an mu chuan e hiau thang e kha khoilam satlo ngei ron chartak ti in anui huka do thanga phur chu chok an tuma do thangan ka halove alo ti tlata wang chuan pasal tha za thua ma chu a chok ta zoka kholam pan chuan an kal zui ngal ko chuan thlen chuan do thangan hlado an cham le wang wanga naupang ho po an ron tlan khom ngal traka ngal chang lu lian zat nen chuan kho chung an dai lut ta naupang salu zonin an in lam an ron pan lai ta ka chuan do sanga po leika puya aron chuang chuak thuaya do thanga hnunga pasal tha za thuama aron telve ngot chuma ka ti deuh nge ni a thlek vung mai lalmual an ron thlen chuan manipur theu nen chuan an in lam an pan zui ta pasal tha do khara te pon chong pui chu an hnai to hle an fim khur ema wangin an duanga chakin an kal theilo zoka man mo taka kal puat chu ni se an thleng to hial mai theiani ni po kho thang lama aliam trep to achip ala lang du ti chawani to sat loya chuan khara zanin chu helaya hian kan riang mai donem ni tin do khara lam chu an hoya do khara chuan thai ti chuan kan ria ka nga ni mai lom alo ti veta ka chuan an tlangwal hruai te chu tir buai ngai lovin an phengal soka karlova zanria po an pei thuaya zanria ten bar zung nu chuan mei han che hluai na chi ni heklo mei chem lo chuan thubial train vaibel an paktal tal hloma ti tur dang om heklo an kal ha bok nen mut chuakin a ron zem tran chiai tia chuan do khara chuan mei chenga mani silofa sapui ha zeu ilo laka kan himzo nan thingzarem changa kan ria mai atul donani anti chara sat luaya point
chu a him berang alo ti ve ta ka wangin an kiang nai thingkunga chuan an ban kai ngal sapa karlova thingzar ran atang chuan nar sak thom hriat tur aom ngal za khofing cha don tre pa chuan sat luai mu hil lai chu a har hlola a benga chu luk ngal hle reivak lowa chun thoma hreta ma sere zui le ngal mi uluk taka abengan dole angial poin engma hriata nei talo ngai thavak lo chuan a thungoi ngar maya alo mu hil le sek ni turani a hnuai lama thom risat sat chuan ati har zoka rang taka silai chu vuan ngal chatin nuai lam chu bia a tho huai mai an tlangwal hruai ten tuk thuan tur an buat sai mek hialo ni atom na thingkunga tang chuan a chuk thuaya do khara chuan nizan imumu malme ulo ni mo alo ti thuaya sat luaya chuan kamutui ma zo kani hi in tholai po ka reng hleinem nui var chung hian alo ti thunga an tlangwal ten tuk thuan an pe thu an ron hril ta ka chuan tuk thuan chu an bar zui ta ngala tuk thuan ten bar zoa vaibel te an han zuk tal hnu chuan muang chang tolovin an tumram lampanin an suak zui le ta a lo fing khat vel or an kal manang ti a chuan nu thar takan mutatlat an nu ala chuan an tlem chelo hle ti a hriat thei mai bok sat luai chuan uluk takin an bi wanga nuin apan lam chu mautluk ni vel an han zo chuan nu chuan zan an riana khat thlang dewa an paltlang ti a hre thei ta man mo takalet le ngalin do khara ne na chuan pasal tha kan nu mu hi thla tham ngot chi ni in ka helo kele chinga hian kan zuyanga nangni chu kan tum lok dan khan in kalmai aning chu an tia do khara point kong dang aom chuang lo ti a hra chiang boka phim khur tur le ron pole thuai tura a hril hnu chuan an in then ta a sat luai le chinga chuan man mo takin an hnu chu an zui para sat luai chuan khofing cha ma dewa athom hriat kha an ni ngei aring mi mai ani an hnu zui chuan tlem chelo boka chui har lo hle an hnu zui ta chuan engwanga zan po mulova helai khan hi ron zo tamai nge an niang an man mo viavem ni engwanga man mo nge an niang ti te chungai tu akwal na saviu ma se a chan na ero a hretlat lo an man mo bokan kal thui to viu mai nakina chun meiri man hreta an fim khur zual sava an nuwa chat po zui to lovin an nu zui lai chu mautlu khat zeta hla a kalson sanin meirim lo chuan alam chu an pan le ta pen zavel an kal le hnu chuan nui ham thoman hria anin mel ngal ral sat luaya chuan engan soise phaturin hnayang o ti in chinga beng bula chuan aphun sara chinga po lo bu ngau mai malam pan chuan an kal le ngala thui po an kal ma chuan pakhat hian mongkon khuwa an tiam ni kha eta tang hian ala hlaviavem aron tilong longa pakhat chuan ka ibula kha chong puitlangwal awm rengalom zo chiang ve mai la khatiari glung tur ani ngai lo iram re awle chiam zel tin alo khak zafa chu pala chu diau du bi kheglo idu le zot la ka zo lo berin mila chang zuya ka khake te chumin tile ngala ram chuana ka hnungi zui to ngai lovang an ti chuan an nui ngal hama pasal tha ti hriat tak hian tuk thuan nge cho chun jok in pe chuan bar ngal thuang u kan pan tur khuwa hi ala hlafu ania kara zan thume mo zan lie mo kan ri alangai don ania aron tilang lang boka sat luaya chuan chinga pasal tha khara te kha han ko mai ta che kein kalo bi zui zelange antia chinga po chuan ole ti pa in do khara te ko tur chuan aliam zui ngal do khara te po sat luaya te nen anin then hnu chuan ril ruphir tak chungin chong puilam chu an pan ve zela an tum lo dan dewa in then dar angai wa nge ni anin betam lo viu mai
ngoi reng chuan hmalam panin an kal mi ringot mai ani thui takan kal hnu chuan chiar vunga chu ron tong chuakin pasal tha kan thian te kha ka ngai tu aviu maya kan lo zui ve zok lova aron ti chuak ta phonga do khara po chuan ningot mai tero ngai tuan na du hle ni alo ti ve thuai bok do khara vek chuan ho u muam da chung vel chui thu chol lokang u kam te po che to lom mole an ti zui ngal zata anaw te po chuan pompui ti hriat tak hian an lo budun ngat bok thingbul nge nga thu arin vai bel an paktal tala siar vunga bok chuan ke chu kan mu kha kan kholam pan tuman angkati tlat anti bova do khara chuan ka ngai dan chiani vai bel kan zu khama hian nu kha kan zui vele zok don em moni chu ka ti hialani eng poni se atul tak le minron ko mai tura ngai la malam kan pan le po aniang chu anti chara akam chu ka tang po in aril ru ain sual ve hle ti hi hai theya ni lo anaw suai pakhat chal buanga chuan pasal tha chong pui chu kan hnai to ngem le alo ti dai thunga do khara chuan kan hla to lovang tiru ichele to do nang umiang ti le thon rual ngal a tho chuak chia chu a thu pil le ngal vat ma se tlai ta tlat tu teng in ni ron ti thom chu an hre zui ngal do khara chuan an lo mu man ti hria in ral kan ni love ti in a ding chuak zui ngal siar vunga chuan a ngen chan thing lian tak chu hel ngalin atol liam ngal zal zala chu do khara du dan tak po ni song buanga po a fei hu min an ron mu ve ma chuan atol liam ve ngal bok reilo te a mi pathum hian do khara chu an ron naya helaya engin ti onel omlem lo tak hian an ron ti bung nguta do khara chuan khuang lam pan tur kania kan thu chol lokani an ti ve ngota ama mi chuan eng ti turin nge khuang lam chu panitum an ti le nguta do khara chuan amit sirin siar vunga chetla chu a murenga an rin phak ba ka thom adim thiam chu makati hial zokani do khara chuan kati tur le zel chu itan atangkai viu do na monile isia du tlat si chuan kapu te tlo tum mai kani e an ti bul deuh maka an zinga pakhat chuan iwachal tlai ve mole ti ina kutalek uai man an hruai tu ni om tak chuan ruma alo ti tak thota wang chuan atum chu athul chiang hle chu ti lai chuan an sir dewa thom risat sat chu hria in an meng phok ngal hra mai an hruai tu ni om tak chuan I thian tem ni an ti ngal thuaya do khara chuan thian ka nei lo alo ti tak boxi an in mel deuh sak to pakhat chuan ho tu pa eng po chu ni se he pa hi kan lang hnen a kan hruai phota thalong mo an tia an hruai tu pa po chuan adikang ti in anaw pakhat chuan mel zawa chu pa chuan do khara ral thuam chulak sak mai an tuma do khara chuan khoi hleksu alo ti vot ngal rai mai an hruai tu pa chuan lulul chua du su helaya hian I arte thilel thei ti hriang che inun na hi ka kuta aom ti hi theng hil lola chu ita na thaber alo ti ngal hroka do khara chuan kanun na chu khuanu le keima kuta chiom ati thop zui ve ngal sat pakhat chuan en sinila ti le do khara lu chok mok tum chuan abanan le kuaya ma se tlai hretani feron thok furin chupa thin khuar zona tak chuan aron in thil ngal hroi mai chumi rual chia chuan do khara chuan achem phoile ama mi vai chu an rual ngala ama mi po chu pasal thaton hriat nei ve nual to ani ti hriat takin alo person man tlat pakhat zokin asilai alek chuak tur chia chu salbuanga aron dok chuak zoka chupa dul chu aron tai phei ngal hroi maya chupa chu thing ngal ropin adul hupin abok khup zui ngal thlor do khara chuan thata khan min kaltir mai ula thatur
kan mi mu apiang te kan mel ma en ngal zel chuan chet a fu lo hun hi a thleng thuai thin renga sin anti thop sata ama mi chuan tu te po ni ro u he mun paltlang tur chuan keima min paltlang masak phota tulang alo ti ve tlat mai si do khara chuan pasal tha ingai tu chiang mo lalral ji ka pasal tha mong kon mi sang te hi chuti mai mai anam nul chi kan ni lo sin an ti chia mai chu ama ding pa mit meng chu abuai tanak mai mong kon pasal tha te theina san zia chu a ve kar mai boxi ma se kal thui ma to tlat kan siang chu ti thot pa in aron zuang phei ngal dora achem chu aron vai ngal zok do khara chu pen khat alo nung tol zavin chu pa chemin apel fel chiatia chuan apen naile thuta akhu pin adula ando pop mai chu a thing ngal nok ado tun ado na boka atho thalei theilo chuan aringa fan ngal ok mai le ngal do khara chuan achem hum na ban chu man sakin an her zui le ngeka achem hum lai chu a thlau ngal bola do khara chuan rang taka ake a thai son ngal pa in achem phong chuan abeka an chu zui ngal chora ni kho helovin alet zui ngal top siar vunga le chalbuanga po do khara bula an ron ding ngal zai bok an mi tha ruang te an thu ruk nu chuan do khara chut thluk pa chu an phuara chalbuanga chuan apun nola kalmaya tumlai chuan thom dang an hrele tatlat an thom hriat la chu an tlem lutukin alang tlat lo le ngal rang takin an kalto na lama chuan an kir le ngal thuaya kong ru chu veilama pensanin chongpui lama an in her pheile a fim khur tak chuan thingkung phen chung zelin chongpui lampan chuan an kalzui ta zela chinga po man mo takin a thian te po thuai tum chuan akal sau sawa ladeu taka in sho sa thom ni om taka hriat chuan ding me vinan ngai thlawang wanga thlibeng danin azir lo wange ni don ni a hrezui le mai to lo man mo tak chuan malam panin akal le ngal thuaya thui po la kal man lo alam pana thom ron kal chu hreta rang takin thingkung phena chuan atlum lun ngal thuaya helama chuan an kal lo aniang tilong long thom a hriat chuan zonan nei ti a hrengal maya atom na an pel nu chuan film khur zokin malam pan chuan akal zui le ngal pen som nga vel bak alakal man lovang tia chuan kha tu ngei ni ding vatro ti thom ron suak a hriat rual chuan asir pik zinga chuan a zuang lun ngala thanglama chuan a tol thangal zota korte pakhata tol lut thla in kor chu veilama perkai sanin chongpui lama chuan aduk pheingal pur maya chongpui pasal tha kher tuala chuan thuero nungdamin ron nu thleng nge yang cheu ahan tingal tuara anaw te po chu chinga zuan lu na pik zinga chuan an zuang lut venghal phaka thanglama atol thak na hnu ma an mu chuan an tol thave ngal korten tol thlen chuan khoilama nge apen tak an hreta tlat lo angai na hrelo taka an hoi kual ruai la chuan enga nge moin ladin muan chule ron tivin thot pa chuan kher tuala chu aron tol thleng ve ngal anaw te hoi hai riau an mu chuan odam deuh zawk hian anuin hlo ani mo aron tidam vei thlupa tlangwal pakhat chuan pasal tha apen na hnu reng kan mu zo tlat lo aron ti ngal zat kher tuala chuan korte kam vel chu an bi thuaka amak le mai aron ti chuak luaya ani reng la taka chinga khan afim khurwang em po ni lovin lungle thingzung hlir rapa in thiar filim na chang alo hretlat chuan chongpui pasal thale tlangwal te a hoi hai tir ani ber ome anu beran lo tak sia wangin chuizui ngai na om heklo an rin zon ta top mai ani do khara te po man mo taka an mi man ngok chung chuan chongpui lampan chuan an tlan hloka an chak tlang boka man mo takan han tlan ta ka phei chuan chongpui chu an nai to viau mai upamin chul lo wathu soi kha hre rengin
khoda yan thlen chuan marlam hoya helin hun engemaw chen an kal hnu chuan upachul lova soipuk ni ngei tur chu an muta do khara chu tho huai mai salbuanga chuan hati hriat tak hian ami putlai chu an ngat noka a thungal hle rengot siervunga chuan soki du lo veya iha pha nek ta ni kha ti inan nui vara salbuanga chuan chan po chang peilo alo kiai suk ringot muam da chung vel an thut wang nu chuan do khara chuan an mi man pa chu soi har tumin atuk samziala chuan a thama an thingzui ngal noka ami thin lai chu ron meng dirin tu tengin ni aron ti tham triaka do khara chuan zona zo chu keima chan zok le alo ti bul muka rum taka chu pa chu melin tu khua le tu ngei ni a han tia chu pa chuan chan renga tumlo salbuanga chuan nui hak pa hian min ti ha nek le ngala lulul chua boi du su kadim vak don lo chenia ati zo chi chu pa chuan khoilai ange kanom aron tilea do khara chuan isiat trul chin chu shilini mayang tuna hian kan kutayoma kan hriat du min hril chuan inun zui zel kan phalma na ti paina lama chuan an phi hnai hroka vin zathian tu khua le tu ngei ni a han tilea chu pa chu alangoi tlat le ngal do khara chuan chalbuanga chuan mel zawa chalbuanga po aron tho ngal nal pu ka tanga chuakin reilo te a hnim na tham tru chung chuan aron lut lea an mi man pa ka hnonan chuan a hmang zui ngal mi a hno felta mo tia a chem chu a phor zui ngal siervunga chu amel ngal zau bok siervunga chuan an mi man pa kut chu puk chuata chuan rem takin an nga saka salbuanga chuan a kut chu an vai thlapuat maya an mi man pa kut zung tang pahnih chu a per ngal no an mi man pa chuan theingat sela chu a trering viau mai theiani aka an hno chung po chuan a rum ring thokhat viau tho mai a thlan chu bol ngal troka do khara chu be sei nei takhian an mel troka do khara chuan thate te khan soi mai la ikut zung tang chan hau lo turania kan fiam thu emo itian yange mong kon mi sang ta hian a hun lova fiam thu kan thongai lo alo ti mak ta ka chuan an mi man pa po chuan lulula nek chi an ni lo ti chu a hra chiang tran via wani sat luaya po ami bi thak ten kalzai an rele ta ka wang chuan hlat deuh taka tangin azui ve zela an tong thla dana an khuange pan an tumti a hra chiang viau to ma se khoi khuange an ni ala hra thei tlat lo a changin hnai deuh taka an zuya a chang le an ron mu mai hlau deuh awangin an tol hlale deuh thin hlatero a hlat thui du lutuk lo thui taka zui hnu chuan pakhat hian engtin nge chong puilal khan kan pasal tha te kha mong kon kho ho tha anga a soi mi thei jok le aron ti chuak phonga pasal tha khar vunga kal lai po ading chot mai an tlangwal thu soi chuan a bengalu fu viu ni turani angoi zui run mai le ngal tlangwal bok chuan an khotuala kan pasal tha te khosak dan kan hreveka an in ring lo lai atlangwal te tha tirin mong kon khuan e namin choutua atum mai te hi aloni vai chuan tulova tha kan seng hek don tina ni maya an ti zom le phei chuan athu soi chuan an bengalu tlang ti hriat takhian an kal lai chol mevin ma ruai tu pasal tha khar vunga chu an mel thap maya khar vunga chuan o an thian khura thilom thei tak chuan ia ma se hrivuta naw hruai kap chuma ka atang po khan chong pui khua chu an ni mel lo tlatani aron ti ve thung tlangwal bok chuan chuti chu lo ni ta se kap chuma poin an ma ni be tu te kha tu khuange an ni a hriat lo laia chong pui lalin a in luma tanga alo hredai kha thilmak tak chuala ni tho lo mo aron ti le ta ka chuan khar vunga poin ngai dan siam har atita viau mai sat lue chuan uluk takin alo ngai thave ran bok
khar vunga chuan thumum nei thiam ava har ta ve engpo ni se hei chen kan kal towa mong kon chu kan thleng sim sim photanga chim ngal huk lovin lamkal kan intir photanga chuti lai chuan an khuwa kan lo hual vek thungang kan hriat du kan hriat kim huna an lo ni lo ani le thatakin kan kirsan le mayanga an lo ni ani chuan kan chimi thak tur ani ang tin thutluk na asiam tangota kuang lam pasal tha te hian mong kon khuwa hi an sian lo hle ti an pasal tharal rel da na tang chuan a chiang viu mai an tumang hian mong kon khuwa a chevel khuwa ten pasal tha te khopui ti minglem an pek chu an lu chu thei mewangem mong kon mi sang te ma adamin an kir le theyangem ti chu hriat ani talo do khara te pon an mi dop lai chu an dop zui le ta aka no na chu an han lak chu asaka do khara chuan thatakin min sang don nge ikut zung chang dang hi ichan le phot du zok an han ti hul haka chu pa chuan rang za thian in du du min zot ru ka hril vekang cheu kanu ne ro min zu sakula ron ti ve ngal zat do khara chuan ole a thae inun na chu ikuta aom ti hriala dot kam khat poi chak chu chuan ti in siar vunga lam hoi chuan angoi zui dai siar vunga chuan tu khua le tui ngei ni engwanga khatianga min lo ma chon ngot nge in ni a han tia chu pa chuan chong pui khua kan nia nimin mai khan kan khuang lam pasal tha ten ron luta ni zan zan lai pel nu khan khuan chua san le a khuang lam pasal tha te hi kan khua an chet na thei ema wangin a nu fual tlafal de phil turan om ta ka ti in an hnung kan ron zui ve ni an han tia do khara chuan do ta tel lo mo khuang lam pasal tha te chuan khoilam nge panan tum alo ti hluka chu pa chuan in khua mong kon panan tum ani kan lalin in pasal tha ten an pasal tharin rol ber ber pani trial khupa Shivutale anaw tenen anin ring lo lai in chimi ivek thu a hrila wangin an pasal tha te phuba la turin an ron thok chu kani a han ti le a adang ro lu tuk chu atep sap bok do khara chuan chu inlal chuan kan pasal tha te che tho lai chu alo mu vek ti na ni mo a han ti vele thunga an mi man pa chuan engwanga khatianga soi khange ani chu ka hre hau lo ti in alo chang thuaya chuti lai tak chuan an lampan thom chuan hreta in ring tak chuan an lo ngak thapa an rin lo lu tukin chinga aron lang nol mai do khara chuan chinga nangmo khonge sata alo ti thuaya chinga chuan ha ti hriat tak hian nangmani ko turin min ron tirani ti pa chuan a thongal loya an bula kut phuar chunga om ve a mu chuan hei tunge ni an ti thuaya salbuanga chuan an mi man pa te nena an in ton dan tlang puile an in thiar filim tak dan te chu toy kim taksi hian an soi zata chinga chuan min tu te kha in thom hriat te nge chu an ni nge yang alo ti ve mak bok chun zom le zel tur